ole mi pano pangai kheto nga em teulo mai mi pan gai them ni ti ngei karinga ma se chu tiang chanchin chu soitu om tlat an hming tak tak le an thalak tak tak chu kan man arem lova chu wangin a hminga po John kan ti mai nga ol samzongin kema chanchin angin ka on soidon ani rai kan hanti khan rai tak tak ti na ni don lova entin ya thon thu kal don lungai thlang o kumsom pali diam ta khan kanu le pa te hi anin neya anin nei tonga rai do te ya kanu chu agaya kapa chu ain ring han chi lo a chan chu fa han nei to chuan an leim pe lo nei ma se no te ro piang don ti an khriat na chuan limna na sa tak mai a peka wangin alungai zongin thil an kalpui duk tabik lova kapa chu pa ni ve don ta tia ai ngei to na te chuan ati hlim em maya ti chuan le khrisel thatakin kalo piang chuak ta ni chu ma se chu mai chu ala ni lo mi te chuan kapa ang himin ti thei em maya chu chuan kapa chu ati hlim zual em thwen ka tampo lagal ma chuan kanu chuan ka zun chu a eng dewa apa ngai lo ti chu a khretawat maya a gai vele mai a be se ya ma se a gai ta mai lo tlat ka mit te thleng chuan a kon eng chho tran tatlat maya a tran tir chuan thin lian ka nei ni na nga ya chu wangin kanu chuan rang takin doktor hena chuan min khruaya doktor te chuan ka thi sen chu an han te sa van doi thlak takin sickle cell disease an ti chu kalo nei rang maya mi pano pang ka han ni chhotran po chu kanat na chuan min ti boy chho hlek maya ka ro chuk tua in zom na te chu a ron na zan po mu thal hei thelovin kom le fo thrin na chok na ka e fo wa ma se chang chuan a chok vek siang thrin lo ti chuan ka lian chho zela ka dul chu a puak le tatlat maya ingnat na nge ni le ta ti chu kanu le pa te chuan an ngai event khop mai doktor hena kan kal le a doktor te chuan kala chu awung ni ti min khil le ta na tinge chu tiang hausat na chu ka to tuk le ka khe to bik lo ni kum som ka ni chho chuan ka pum puak chu a fiat chho ta em maya kala mai ni ravin ka thin nen chuan a lian tela chu chuan ka dul chu ham puakin a puak ta pang maya kom dan le ka hausat na chu a fe om ka ti chho tran ta khop mai school kal hi nuam ka ti thina ma se tum khat chu kan thian pakhat hian min ko ka min nuya midang te po chu an nui tut maya engen soi ka kha thei si dawa a to pa chuan hey John irai mi tin min ron zot tanau no hlom maya chu tianga min ti chu min thong na khop mai no pang dang ho po chuan irai lo ti min ko ta chen hlom maya ka zeb lo mayang khamini kha ka hun ton to zonga la khom beraniang ina ka huwa kanu te hna chuan eng ma ka selam lo ka khoma ka muwa ka mitu chu atla zoi maya ka thowa andak thlanga kain ena ni e rai puak dik tak kani kain hu ve vek mai chu ta lung setakin ka trap le a ka thom chu khriain kanu chu ka nguma chuan a lo luta inge ni ta ron tia chuta ke chuan skula ka thil to zong chu ka soita vek mai ka mitu po chu alat la zoi ya kanu chuan e school kal na kan thlak ni don nia tin min nema ma se school thaka po chuan kal don mai la ka jam khop mai ani khatna chuan kanu le pa te chuan min kal pui thapa chu school thaka chuan kani hi a tho ve wangin min kal tir po chu ani deu boka ti chuan class kan hanran chu kani chuan min ko chuaka kan classmate ho zong te ma chuan min din tira enge ka chunga thleng le don ta tin ka zam em maya chuta kani kan zio tir tu ni bok chuan khaile John hi anula apa ngai lo na in muem tin han soya ka classmate pakhat chuan a hairstyle khamoi ka ti ron ti lo maya ka sam hi mahoking ka meta ka ti phirwa thena wangin chu aron soi tak chu ni midang chuan a ke chu amit meng khamoi ka ti an ron ti le chuta kani chuan ka chanchin kim chang chu soita
nat na kan ei wangin kan mi te enga ka puma puak bok ani ti chu chip siak takin a soi ta vek maya ma se ama hi no pang harle fel tak mai ni ve thowa chu wangin thatakin in lo kom don ni aw tia ti chuan kutan beng dak daka ka thunna chuan ka le le ta ni chumi hnu chuan kabul hnaya lokalin mi te chuan ka hming chu chumi khami chu nia in ko mang o anon ti sap sap maya atran tir ha chuan ka hu phur te lul nen tuna chuan anuam ka ti ta khop mai chumi ni chuan thian tam tak ka nei thawa kanin fiama school chu khamlo takin ka bang ta ni kan ni chunga chuan kalom em maya min puina wangin mi te chuan min kom duwa mi pa ngai angin min en pha ta ni mi then khat chuan makti in min la en ho thina ma se min kom ngai tu thian tam tak ka nei towa tuna chuan min pom tu tam tak ka nei boka wangin ka boi to ngai lo ole skula te no pang then khat an no pang pui vek te chhainom na ching ka mu thrin a then chu an uniform bal em awang te nan chaya tiffin an pai thin thei em awang te nan chaya an phei khok bun a moi lo em awang te an tung a fi lo awang te an mi ta kala awang te an lu len awang te an mit meng a zim lu to ka awang te a then chu an mit meng a len lu to ka awang te poniang a khatiang chi kha in khat awang ma se nang lai ke chuan chu ching ve lawang o a chan chu midang ta na mal som na ni turin pathian chuan men zir tira hi suan hung zui tu hi biakina moi taka in chei hi ani rangot lova midang ta na mal som na ni hi i suwa zir tir ni dik tak zok ani hetianga mi chhainom na ching hi kam zo pi le pu te chuan engting yan ti kha pian sualin tlai lo ta nei lawan ti thun kha an mani chunga thleng lo pawni mai theya nakina an fa te chunga lo la thleng ve thei ni chutiang ange chu atak taka thil tleng po seitu ka khenwal mai ama ro chu kan sei chuan mizo te chu kan tlema kanin chui chuak le zung mai thina chungwang chuan sei khek ngai lovin hetiang ti hi iching ve lawangu ti khan atop kan khar mai nge nangmal som na ro ni ze lang che o